video mà sa kan soi ta kan khanin transportation in plants tun video chon kan lo zir don langa class ma salama te khanin animals sa transportation na thlen dan ha kan soi to a e kan taksa mun sang songa kan he ta kan sel zong kan luchi pachonga kan ke more thenga sel zong tin engtin yan mamawh kha an don thei kam ti chuan transportation mang khan ani khan te kan soi to a chumi tu chuanin circulatory system ina apui dan te heta heart te blood vessels ina nan tho dan te kha kan soi to kha tuna ve thun chuanin plants a Hnimah te thlaya te engtin nge khatiang cell an mamawh zong a kha cell tin te khan an don ve te kan soi don ani ramsa te angin circulatory system om ve lowa apam kual tu te khatiang kha om ve lowa ma se cell zong in an mamawh kha an dong tho si ani plants a hianin kong ni in heng mamawh te hi pek kual ani a chung kong kan ti te chu xylem le phloem an ni heng xylem le phloem te hi vascular bundles tin ya or vascular tissue ti an ni bok ti an ni a chun xylem kan ti a hianin tui le minerals te an kalani omje chu xylem chu akal kong ti na ni chu pipeline ang deuh han lo ngai la plants a hian pipeline pahnih oma pipe ang deuh kalkawng pahnih oma pakhat zawk chu xylem ani ata chuan tui le minerals an kal thin enge minerals kan ti chu entirnan nitrogen te sodium te phosphate te phosphorus te calcium te khang ho kha xylem a hian kalani khoi chang nge kam ti chuan roots atanga plant taksa mun sang khan plant part mun sang an kalani chuan kong dang le chu phloem ani a phloem chu food an cho siam kal kong bi khani khoi tring nge kam ti chuanin a hna a choin siam eng process mangin photosynthesis mangin a hna a changa a chip zong le a hna a changa a zung lampang zong khang mun sanga khan cho kha an kal ve ni phloem kal tlang khan chuta kan chin sia tul chu xylem hi bi hi chu upward direction lirani chung zong lirina kala chan chu zunga tang vekin atam zoka vekin tikher lawila atam zoka zunga tangin tuile mineral stay lak chho an ni e ta boro ka tangin simple definition mangte lak the ka chu ni vete reng mai ma se amena chuan noilama tanga chung zongin xylem hi akalani chuan phloem ve thun chu direction ni ani anwai zongin roots lama te po leaf atang khan na atang khan cho siam sa zu petrina chon achung zong te pon achung lampang azik no te apar te khang ate khanin han pe ve thin ani engwangin transportation hi Hnimah hian apoi mo atang kai point li lek lo soi ma sataila ma sabera chuanin kan soi tak ang khanin tui le minerals kan ti zong te hi le atanga lak vek ani a chu wangin leya changa hip chho na kalkong atan khan transport system hi mumal tak awm nge ngai ni adang le achuanin nim zong hianin nitrogen an mamawh hnem ema chu nitrogen te chu khoi nge mu kan ti chuan leya changin ani in the form of nitrates le nitrites ang te khanin an la chho theya chu mai ba ka bacteria then khat te hianin nitrogen and fixed theya chuanin hnim then khat zunga hian chung bacteria chuan lo bet thina chuan hnim ne na tang kop khan ti khan boruaka nitrogen te kha hнимina aman tangkai thei turin leya khanin alo siam sak thina ni chunga siam sa te chu engtin nge hnim chuna lak chho le ngan ti chuan transport system mumal tak mang le bokin ani le tani adot le a chuanin thingkung sang tak te lo om theya chung thingkung sang tak anga te chuanin leya changa chi phan thleng tur khanin simple diffusion manga sela in pass so ring ot khachon asang lu tuk thina kha anga te pokham transport system mumal takhi om nge ngai ni chuanin plants are big animals nain an lo na chu cell te hi an thi zung maya chu wangin dead cells kha an om zung ti na ni chu an pung an tam maya chu wangin plants big a hi chuanin enge energy an mamona te hi asang lawa thil pon lam thil reng an mamona hi asang lawa chu wangin transport system muang rai ama muang tok ang kha ama mo bokani khang point li te kha kan lo chin sia don ani ole tua chuanin transport of water in plants kan lo sei don ani engtin nge Hnimah te hian tui a in transport thin leya changa soila changa tui lak chho kha engtin nge thingkung sang tak
tak anga te achieve thlengin an mamawh thin sia chu engtin nge han thlen thei ti kan soi don ani hemi theory hi a thlen thei dan theory hi mi sang in an siama an soya chu tiang wang chu ni ti soi tam ma se chung zong chu kan soi vek seng lawanga tun chuma chuanin a thlen thei chan ni an soi pahni kan soi don ani ama sa zok chu transpiration pool ti lo ni ta ni chumi ma kan hriat thiam ngai kan soi kan lu ma kan hriat ngai chu enge transpiration omzia chu nim te hian an tui lak zong hi an mang tang kai lem lova an la ka tanga za som kwa paria ta tanga za som kwa pa kwa vel hi chu an pai chuak le ngalani an man tlem zia chu tero 1 to 2% vel bak am tui hip chu an hip lu tang hian an mang lem lo chumi an tui hip lu tam zok chu an pai chuak le ngal thin ani khoi teng ngen pai chuak an ti chuan an na a hian kote tak te oma nim ma hian plants a hian a leaf a hian kote ro te achung len noi lama hian oma chu stomata kan ti ta ni chu tui omdan na zirin ain hongin ain khar theya chuan chu mi kwa tang chuanin an tui hip lu an mamawh chin bang zong kha chu water vapor angin tui hu angin an pai chuak le thin ani chu an pai chuan process chu transpiration kan ti kha lo ni ta ni kan tha thiamang chu chuan enge transpiration pool chu lo ni ta ang nim malo oma chu nim chuan azung mangin leia tangin tuia hip chau chara chuanin kha plan sa khan insin kan kha plan ta khan ma kan soyang khanin transpiration lo thleng vengar ngar boka tui huan loin pai chu vengar ngar boka he ta achung lama anna a leaf hawa tui hu anga tui lo in pai chuak chara khanin kha plan ta khan tui mamawh na satak achung lama tang khan ro in siam thla a chu tension kan tia tension ron siama chu tension chuanin nuai lama tang khan tui kha a hip chho ta thina ni antiani theory a chuan chu transpiration pool omzia chu aloni ta ni kan tha thiamang chu tero transpiration a thleng nga chu tui in pai chuak char chon chung lama tui mamawh na satakin siama tension ron siama chu chuanin soil lam atanga rutina a hip chho na kha tui pang mang deuh khan amammo emawang khanin a hip chho enge mamawh na ron siam vak mang khan a hip chho thin chu chon thingkung sang tak ka te po anwaya le atanga a chip thlenga tuia thlen chho thei thin chan nia an soi chu lo ni ta ni chuan dot le chuanin cohesive and adhesive forces wangin ti alone le ta ni chu enge omzia enge cohesive force ni enge adhesive force ni ang cohesive force kan ti chuan molecule in hip ton na molecule in kara force of attraction lo omchin kha cohesive force kan ti adhesive force kan ti vethun chuan molecule ni lem love in kara force of attraction lo omchin kha adhesive force omzia chuan tani entinan cohesive force lo ni a tuile plant cell in hip ton na anin kara in hip ton na lo oma te kha adhesive force inani chu ti khan kan soi fiat chawang xylem kan soi ta kan khanin tui kalkong ber chu xylem mani xylem kan ti hianin thil pakhat ani lova cell chi sang in hlom khom kha khan xylem asiam ti khalo shata ila chung xylem a po chuanin vessels le tracheids kan ti te kha abik takin enge tui azungina a hip chaw te kha khamia te khanan zukal thin ta ni azungin tui hip chawa chung te chon vessels le tracheids kan ti te kha azu no khat ta a chuan chumi atang chuanin hei entirnan tui hip chawa chumi atui hip te chuanin adhesive force mang khanin cell kha an hipa cell khan alo hip beta chuan ti khan adhesive force mang khan cell la khan ten in hip chhozela force of attraction kan ti kha chuan cohesive force le a tui khan tui dang bokha hip chhotel vezel kan thathiam bang chuwa chumi mang chuan kan sei hi kan ngai to tur bokha chu pipe anga lian pui atia luang chho hum ani lo ti kha kan that tur ni te mi ta mu phak lo khopa ten ni heng xylem kan ti chunga enge vessels tracheids kan ti te khang mi ta mu khop phak lo tui far khat bot ting lo tui te
te kha ti khan asel banga khan in hip chawa chuan kha tui khanin cohesive force bangin tui dang bok molecule kha hip ve bet vele ti khan ain hip ton zela chu mi mang chuan tui hi mamawh na hmun sang sanga aluang thleng ta thin ani ti kha theory omalo ni le ta bokani khang pani te kha transport of water implants at hendan zuni tui kalkong lo soi taila khatia cohesive adhesive force manga kham water khatuya soila oma chu root hairs khami hnim zunga khan amul lang deuh hi om thina chumi a chuna ron beta chumi tong chun endodermis of root aluta endodermis kan ti chuanim enge cell chhunga cell kha lo tanbung taila chumia a cell rilber xylem le phloem juthleng si lawa a cell rilber khani chu thlengha chuan chumi tongin xylem of roots khami azung xylem kha juthleng ta chuan xylem atang chuan achung zongin tui kha akal chawa chuan xylem of stem kha han thlenga o stem te pon xylem an nei vek thota chuan a stem atang khan a leaf avakala leaf atangin transpiration a thleng lia tiang khanin tui kha alwan zo ve thina ni kha transport of water implants su ani kan chathia mong chumo adut le chuanin transport of food and other substances lo so le taila tuini lo cho le thil dang te engtin ngein transport ve thin kan soi tang khan phloem ma he thil hi thlang ve thung ani kan sin sia theng chumo xylem ma phloem chu flow a chon food mo ten de khan lo sin sia taila chon term pakhat kan sia tangai ta ni transportation ni to lovin translocation ti kan sia tanga ya enge translocation omzia chu cho ang te kha food ang te kha a insiam na hmuna tangin plants a khong insiam thin leaf a tero a insiam na hmuna tanga amamo na hmuna a in transfer a in transport na a kha translocation kan ti ve thungani so hetan enge in transport in translocate tlang pui kan ti chuan sucrose ani energy rich carbon compounds in ya chun de choi carbohydrates kan ti te kha ma se atlang pui thu in sucrose in siama chun chumun sang sanga ain kual thina ni chu hefloem ma hianin khan so ba khan amino acids kan ti te thil dang te po I aluang ve thin kalna ko ngan mang ve thin ma se amena chuan an cho food carbohydrates kan ti khami energy rich carbon compounds kan ti kha photosynthesis manga in siama kha khami in transport na mun ber khani he ta anha in siama chu ta tang chuan a chi patang azung thleng mun sang ain pekwal chain eng mangin nge kan ti chuan ramsa te angin circulatory system om lova engen yang transport system mumal tak heart te pam tu om lem lo ma se theory chu sang mangin transpirational pull kan ti te cohesive adhesive forces kan ti te khan sang mang khan mamon hmuna in peve china ni khat zong kha kan du tole photanga next class sa excretion thil nung ten an nun na ta na an process poimo tak ta jing mi pakhat mamo lo ho in pai chu dan excretion next video kan soi don ani khat chin kha kan du tole phot don ya thank you